ka thuma hruai ka ron thlak dawna ka channel ah hianin fairy tales kan han tiang chi hei lalnu lalpa lalfanu lalfapa to thiam pitar ti ang rang chi te dragon ti te ka ron tel thau to ka ron tel zel don boka tin chu ba ka mizo thon thu I la si pasal tha ti te thlasang mizo tlangwal hoi sen ti lampang te ngai thlak tur ka da to boka chu ba ka tu na tang chuan thon thu zir tir nei tha no pangte zo ngai thla ka ta na tha te ka ron tel ve to don boka chu bang chuan dibik neya thon thu ka ron chho thin ang khan ka ti don to lova bedtime stories zirtir nei ang chi kha chu athu pui bula moral ti ka ron da zel don chu tiang chi chu ka ron ti chuak tran don to boka nei chu thon thu chi sang sang no panga tanga pui tling thleng ngai thak tur ka ron post to rem don boka chuanin I mai lo nan a hnuaia notification bell te kha lo hmetla chuanin ka thon thu ron da thar te I lo mai don lo ti na ni chu chuanin min lo like saka min lo share sak bok chuan kalom hle ang ti kha ron sei tel duwa comment tha deuh deuh te pawh don rang a chak om bawk ani le kalom le tuna kan thon thu ngai thlak tur chu fapano pangber le magic grape ti ani mal la hian lo nei tu hongsa tak mai hi oma fapa pathum aneya a upaber chu aduam em maya amilai chu ba nia ro nei lo a uin ti tura ati apiang te mai thin hi ania ano pangber ming chu janko ania ani chu a ute ang em chuan finglem lo ma sela midik tak mai hi ania chu mai ni lovin thinlung tha tak mai aneya khovela hian thinlung tha tak nei te chuan thlok bur thalo zet nei te ai chuan hlimna an dong thei zawk ani an upaber chuan janko a hmu piang hian somi chopa so ati thina chutia ati apiang chuan an milai chuan chu tong kam moi lo zet mai a u soidan ang chuan somi chopa so alo ti ve vat thina an pa ber chuan a fapa pathum te chu a chuang hle maya fapa fel tak an ni pawan nei tak ka ni hi ti in ein thrin bol mai thina ni hello nei tu pa hian makna deuh mai tu ma hria thiam si lo hi neya amit le lam chu anui ranga amit le lam ve thung chu a tap rang thung maya mi te chuan a fapa hena an a fapa te hena chuan enga tinge ipa mit so tianga oma tin an zot thina ma se a fapa te chuan a zot tu te ang thovin a chan an threbik lova ni kha chu an unawa hwana an omlai chuan thil chu an soi chuak ta chu thil chun soi chuak ta jen ko chuan tinge ama hi kan zo mai lowang alo tia chuta an upaber chuan thupui fun zet mai hian zo angai ni chuan ke hian ka zo tang alo tia ti chuan ina chuan hoin apa hne na chuan kapa mi te hian ni mit chung chang hi an soi rang maya imit le lam hi engwang anui rang nge ania a le lam hi trap rang mai ani ti hi tu na min lo shrila ka tinge mai ti na zot ta chu vele pa chuan kami thimo ti le thinrim taka chamtela ka ruala afapa chu vom tamaya afapa chu lo kun niam mana chamte chu kongkhara chana bur chor maya tho cham lo chau hian anaw te omna lama chuan atlan le te a ma se thil thlendan chu a hril zak bok si wang chuan anaw te hne na chuan kapa mit omdan in thredu ni chuan vazot ve mai ro atia anaw che chu apa zo tur chuan avakal ve a ani po chuan a u ton ang che chu avatong ve a alo chua le chuan a u chu sei zuk pa hian jan kon hena chuan mi chopa tuna ikal ve ni kapa chuan lo ngak reng chenia a hantia ti chuan jan ko po chu apa hena chuan avakal ve tangala apa hena chuan imit le lam anui ranga a le lam tra rang chan hi ka u te ishil to a tuna min thil ve to ro ka hre ve duania avatia chu vele lo nei to pa chuan thinrim em mai hian a chemte chu lain jan ko chu vom tumin aban chu han lek kang le at le ta ma se jan ko chu adin na ngai rang a chuan ading ran maya in wangin nge thil ti swalang maya atla chia tang ni apa chu zona pa ngai tak azot ani ve maya apa chuan a chang du lo ani chuan a chan du lo thu chu a hril thei rang a lom le
chuta apa chuan a fapa chuan a hlau mi alo ti a hmu chuan anuia a chem te ken lai chu ada thlata a pathian hena lom thu om ro se fapa doi zep mi alo pakhat ka nei e kum tam tak chung chu he zo nei ka fapa te min zo hun kalo ngak ran to sin kamit dinglam pang hi anui rang chan chu pathian in mal min som wang le hausa taka min siam wang te le fapa pathum puitling chakle hrisel tak min pek wang ania a veilam pang a tra reng na chan chu mana ka huana magic grape freezam hun ka dei thin kha ka thei lo wang ani chu grape mun chuan ni khata darkar somthi pali chung chuan darkar tinin wine bucket khatin pek sia thin wang ania zan kha chu ru lo kalin ka magic grape chu min ruk sak da ya chu ta chin chu a chan chin reng ka hre tangai lo ani chu ka grape thalu tuk ka hre tang wanga ka mit velam trap thin chu mak itie alung chiat thlak tak set asin a chuna zanin darkar tin hian wine bucket khatin pe thin asin chumi atang chuan khatiang taka tui kha kale in le ngai mi alo atia jen ko chuan kapa I trana mit khati hul toro keile ka ute hi I magic grape chu zong turun kan chuak don ania khoi hmuna polo thuk ruma se kan zong mu emang han tia ti chuan a ute omna lama chuan tlan chuakin a ute chu a vashil ta veka chuta a ute chuan an nuya mi chopa tin an lo ko le a chung te chu ti kan tu wa wangin rom man na kan lo siam mek ti hi ishen ange an lo tia ma se ani na taka chuan eng man chelova ma se an naw jan ko chu an thik em wang le an sual em wang chuan an no pom ber chu a hre ma sa ber tu emo ro ta siam ma sa tu anga a om tur chu an ngai ngam thei lo ani jan ko chuan hun kan khoral bel turani lowang han tia a u te chuan I hun khoral zat kha apoi mo lo mi chopa ke ni chu nak tuk jing ni chwa vele kan chuak don ani an lo tia jen ko chuan ma se ke pomin kaltir vero u tin angen na samaya an ni chuan a theilo nak chu ina omin kan lo hi lo en kol theyang an lo ti hnia meya ma se an ro rel chu an pa chuan na lo thriat chuan jen ko po kalve turani an jinga hwai sen berani wangin a lo tia a u te chuan an pa in hlawa an tlan sia dan chu a sei chuak kang ti an hlawa wang chuan rem an ti lo thei talowa ti chuan tuk jing ma taka chuan an unau thum chuan an ipa eitur fun por al chung chuan an chuak ta ani an milai chuan engtin nge kan mi chopa hi kan kian tir theyang ti in a u chu han zot sura opa ber chuan siai suk pa hian min lo ring mai ro ti in a hrit let sur bei boka chutia an kalzel lai chuan kong peng thuam hi an thleng ta peng thuma hian alo in thena an upa ber chuan kong pahnih chu engemaw chen hnuwa a in tok le ani ti a hria a anaw chia chu kong lai tak chu zo turin a han mit meya chuti pa chuan naute u heta hian in then sangin kan kong tur thawa kan zo to donia in rem tiam tin han zot vela anaute pahnih chuan o rem ti e an lo tia ani chuan jen ko hian kong velam hi zo mai donem diang a han tia an milai chuan ani chuan kein kong lai ber hi ka zo ange a lo ti wata an upa ber chuan kein kong pakhat hi ka zo ve mai ange dam takin ule kanaute u kum khat nuwa heta hian kanin hukhom le donia atia jen ko chuan pathian in mal som sela a tuemo ber hi kapa magic grape free chu min zon muti ro se a lo ti ve boka an lo tum lok ang chuan a ute pahnih chuan an kong chu engemaw chen an zon hnu chuan an kong zo in po na chuan an tok le ta an bi chopa an bum dan fu lu to ka wang chuan an nui kya meya a upa ber chuan grape free zon nan hun kan nga boka in ti hlim masak pat thi thang heta hian thuin kan ei tur pai te kha ei photila ti chuan kho hnai bera kan kalanga chuta chuan khol pu ko ma ka te khelila kan wa ne mial mai theisin a han tia ti chuan kong sira chuan thuin an ip chu an hoga changle cheese te chu an phor chuak ta chuti lai tak chuan si hal ke pathum chau nei hi an lampan chuan a ron sot phei au maya na ti hmel taka chiap chung hian ei tur tlem tal pe ve turin a ron dilin a ron nge na a upazok chuan
kalboro alo ti tuar maya anaw zok chuan lung a chhar khawm sok soka si hal chu avom ngal zot zot maya chu si hal chu han tol dewa ma se lau tak chung chuan ei tur dirin alo kal le zel maya chuta chu mi te unaw chuan I that te ang an tia an pahnih chuan an zuang thova an tiang chuan vok an han tuma chutia an pa chuan si hal chu na sat taka bai chung chuan a tlan chia a chak lova a ke bai bok nen chu mi te unaw chuan an vok fu thei mai be se an da samaya chu si hal la chu tlan zela a topa phei chuan ram hnoi mun la fe an lo tlan thleng tareng maya chuta an si hal la chu abo ta dei maya chu mi te unaw chuan ti thei dang nei hek lo le an chia an lo bor bora phun chung le ang bor bor chung chuan an le te alo ngai ta ni chutia anom lo lai ve thung chuan beram veng tu than khaten an ip loin hong reng le an chang le cheese te chu muin an lo e zo sak vek mai hi lo nia chunga phei chu chiang taka an chia lo bor bor na tham ani ta ni chu chuti lai ve thung chuan jen ko chu kongpeng thuma chuan akal zela kongpeng thumna chuan akal zela atopa chuan aril alo trap ta a kongsira chuan thuina ip chu a han honga chu vele si hal a ma bi bokha alam panin ron bai phea khongai thla la tak mai hian ei tur chu a ron dil ve ta a jen ko chuan o iwan khongai thlak tak em iril tram em ni ti pa chuan a kut chu si hal lama chuan han phar phea si hal chuan hlau mel tak chung hian a kut chu alo hni ma jen ko chuan ei tur ka pe don che lom kan pahnia por na khop a omalom alo ti fata chutia a soi pa chuan a chang le cheese te chu a han then ranga a chan ve chu si hal chu a peta a an pahni chuan an eya chuti chung zong chuan si hal chuan jen ko chul vel po chu a rem ti ni an ei zon hu chuan si hal chu among bor te chuan a han thua jen ko hne na chuan le jen ko I chan chin min han thil te tu nge I nia khoilama kal nge tum tin han zota si hal chu pa ngai tak nia a hriata wang chuan jen ko po chuan thu chunga han ti pui vel po chu mak ati lem lova jen ko u te ro chuan mak ti tur khop chuan a fin tok lo an lo ti nge yam chu ma se thin lung thatak mai hi aneya chu tiang chu jen ko thin lung om dan ani wang chuan re lo te a thlok kholo tak ai chuan thin lung thatak chuan nung chang a hroi thazok ani ti chu I hro thoi mai don ani ti chuan jen ko chuan si hal zona chu mol mang tak le dik takin a chang ta a pa chanchin te a u te pahnih chanchin te a pa mi chu a magic grape free hlok tak awanga a tra rang thu te le a u te nena zong tura an chhuat thu te a hrit ta veka chu si hal chuan ka chunga I tha a I ei tur te min pek ve wangin thiana kan in siam ta boka tuna tang chuan katana una pa ini chuan ke po I una nu ka niang a han tia jen ko u te chu a chunga an tha thlot lova ma se jen ko chuan chu si hal ter tein an a soi chu hrithiamin alo rem ti ta ni si hal chuan ani chuan una pa chu magic grape free omna chu ka hria a inei theinan ka tran pui don che ni ka soi anga pianga iti zel chuan boina tur kan nei ka ring lo ka me a hian man la kan kal ngal mai don nia atita a ti chuan jen ko chuan si hal mei tero te chu adoma an kalta a van bo ro ka an thlok nge le rapin an tlan ti po ka hrelo ma se ka hria tero chu hlatak an thlenga nei ti chu ani mai ma se an din hu chuan jen ko chu tho cham le ha ang poin om lova chu ta si hal chuan una pa tuna hian ka thu soi tur hi ngun takin ngai thlang che helai rama lalpa hian huan moi do mai neya chung zinga chuan ipa magic grape free chu a omani chu huan chu tuna hian kan hnai hle boka chu huan chu veng tu som pani thavin hun som pani an veng tlata chulai grape omna thleng tur chuan chung veng tu te chu I kalpel vek an ngai dona chung veng tu thap te chu I kalpel don chuan uluk takin en la an mit te chuan nangma chu an en kar che ani ti I mu chuan hlau mi asuang che meng chungin an mu hi la an mu don lo che ani ma se an mai mi chin chuan an hara an mu thei don che ti hriang che huana alai taka chuan grape free chu I muanga abula chuan swadur pahnih thing swadur le rangkachak swadur I muang thing swadur chu lala
grapefruit jam chu I thei angarangin lai chuak ang che chuan engti kong mai in rang ka chak suah dur chu I khoi tur ani lovang I hre thiam em jan ko a han tia jan ko chuan hre thiamin a in hria a ti chuan huan chunga chuan alu ruta a hmu masak ber chu veng tu hlom tak tak som pahnih mit meng bial kong chunga an lo en thap mai chu ania a hlau em maya ma se si halin an men chuan an mu hil ti nani tia a lo hril kha hre chuak vata ti chuan in ti huai senin an ni ho chu a kalpela soito ang nge chuan an ni chuan an hmu talova chu tiang chuan veng tu te lo omna chu a mami te ang chuan pakhat te na kalpel zela a to pa chuan huan lai tak chu a thleng ta a grapefruit jam po chu awa hmu nga la han hai thei tur chi hi han hai thei tur chi hi ani lo reng renga a chan po chu grape atang chuan ama in rang ka chak baketa chuan wine alo in chung char meya abula chuan swadur pahni lo omboka jet go chu a phur to em awang chuan swadur hnai jok chu ala loka alai tangal sok maya ma sele van doi thak tak main rang ka chak swadur jok chu alo la si lei a han lei pui tan chia tia chuan dari ring em mai hi aron tiri tamaya a ring boka veng tu song te chun lo harta chuta mun tin atang chuan mai mi ching chungin an lo tlang khoma tuna chuan an har chiang ta hle ti na ani chu ti chuan jen ko chuan ron mana an lalpa hne na chuan an thruai ta a lalpa hne na chuan ruk runi I magic grapefruit ruk alo tum lai kan manani an tia lalpa chuan ka magic grapefruit a tlangwal ege ka magic grapefruit ruk itum tiom zia chu tin a outeng chuai maya jen ko chuan englo nia grapefruit kha ani na taka chuan ka pa ta nia kum tam tak liam ta khan hne na tanga ruk bok sak ania chumi ni tang chuan ati bo wang khan amit velam hi a tap ta char maya grapefruit chu min pero lalpa min pek lo chuan ruturin kalo kalyang a chan chu ka pa ta nia kalak let sakang che ti in thu kalo tiam to ni ti in a changa lalpa chuan mai chuan nu chung chuan a thu sei chungun takin alo ngai thla chuta ka grapefruit lulu tukso chuti main engma lovin ka pe mai thei lovang che tlangwal ma se enge ka ti don ti chu ka hrilang che grapefruit chu ka peng che ma se nangin rak ka chak apple pung dar kar somni pali chunga ron ku mu ma lo para rang ka chak apple lo razel thei min pek thei chuan atita a chu tianga a sei chuan jen ko chu a chhuatir ta ni si halte chuan alo ngak ran maya jen ko chuan a thil ti dan za thlak tak mai chu a hril angai ta a si halin alo hril lok chu theingilin rang ka chak suah dur chu ala ka wanga man ani dan te chu a hril ta veka ma selal pa chuan rang ka chak apple kung darkar somni pali chunga ron ku muma lo para rang ka chak apple lo razel thei ka pek thei chuan grapefruit chu min pek tur thu min hrilasin a hantia si halte chuan ole una pa ka chunga I thata wangin ka pui le ang che ka mei hi chella kan kal ngal mai donia a hanti le a jen ko chuan si hal mei chu chet le a relo te chuan a ma ai po hla zoka an kal le ta a an tlan chak hle na a an kal na chu a hlat em awang chuan thlen nan hun po an du hle maya kar khat chung an kal nge thla khat chung ti po ka hrelo a eng zok po chu ni sela a to pa chuan an thleng ta ni an tlan chak viau ti lo chuan jen ko chu tho chame mo chawe mo point a om lem lova chu ta si hal chuan ole una pa hei lal dang om na lal ram a rang ka chak apple kung omna kan thleng ta a chu rong ka chak thingkung omna thleng tur chuan veng tu som pahnih theute mun som pahnia an oma chung veng tu som pahnih te omna theu chu film kur takai kalpel angai don ani a ma mi ang bokin an mit chu zau taka an mena an en kar che chuan an mu hil ti na niang rang ka chak apple kung omna I thlen huna chuan leya mol sei tak pahnih thing mol le rang ka chak mol lo om chu hmonga thing mol chu lain rang ka chak apple then kha chu vok thak nan I mang donia threng ro rang ka chak mol kha chu khoi mi aswang che ti in a hril le thuaya jen ko chu wan pahnih na chuan alu tu le ta veng tu te
bial kong khopa menga lo mel run tu te chu him takina kalpel thei ta veka atopa chuan rangkachak apple kung omna chu awa thleng ta a chuta chuan thing mol le rangkachak mol po awa hmunga la ma se heta po hian a phur lutuk wange si hal thu hril te kha a thei ngil zawk jen ko chuan thinlung thatak mai a neina a ma se chang chuan a fim khur lo thin te po ani ma na ka hrelo ma se ka hriat chhun chu thing hmol chu latalo chuan rangkachak mol chu alata a chu rangkachak mol chuan rangkachak apple thingzar chu han hlap ta a avoi khat hlap rol chuan rangkachak apple thingzar chuan ham ri ang mai hian ring em mai hian ri a ron chhuat ta mai a chu chuan veng tu mu hil song te chu ti har ta vek mai a an zawai mai chuan ron tlan khoma relo te chungin jan ko khongai thlak tak mai chu an man le ta mai a an pu lalpa hnen a chuan an thruai le ta a lalpa chuan thinrim em mai hian ka rangkachak apple kung ruk atumamo aniam tlangwal ka rangkachak apple thingkung chu enga ta ngei ti reng ati chur mai a jen ko chuan englo nia kapa magic grape hrui nei le nan he rangkachak apple thingkung hi ka nei anga ya chu magic grape hrui chu kum tam tak liam ta khan kapa magic grape hrui chu ruk ania kapa in a hlo atang khan tun thleng hian amit veilam pang hi ala trap char mai a olelpa rangkachak apple thingkung hi min pero ani lo chuan ruturin ka lo kal le thawang a han tia jan ko thu sei chuan lalpa chu a hne hmel hle maya a hnu dewa chuan jan ko engma lovin he rangkachak apple thingkung hi ka pe thei lawang che ma se ka ti tur ka hrilang che dar kar som ni pali chunga khovel hel chuak thei rangkachak sakor min pela ti chuan he rangkachak apple thingkung hi ka pe don che nia atita a jan ko chu a chhuat tir le ta a amang bok chuan si hal chuan jen ko chu alo ngak ran maya jen ko chuan sak tak chungin a thil hrilte a thei hmel awanga rangkachak mol alak thu le man ani thu te chu ein puang le ta a ma se lalpa chuan rangkachak sakor darkar somni pali chunga khovel hel chhuak thei ka pek thei chuan a rangkachak apple thingkung chu min pek tur thu min hrilani du taksi hal min puile thei ngem chu tiang chuan kalo ngei to dewa a han ti zom le a sial chuan thege unau pa ka chungai thata wangin ka pui le ang che ka mei hi chela kan kal le ngal donia ati le a jen ko chuan sial mei chu a chela an tlan le ta a eng tiang a hlang nge an kala eng tiare nge an kal ti po ka hrilowa ma se an kal hlain an kal chung po a rei hle ti eng po ni se an thlen hu chuan tho cham le chaw takin an om ho lova chuta si halte chuan ole una pa tun tuma hi chuan ka thil hrit tur che hi mun takin ngai thlang che tuna hian laldang omna rama kan oma lalpa sakor da na in bula kan om me ka ni chu a sakor in chu veng tu som pani thevin hun som thum paruka an veng tata zan alo ni huna chu sakor ina chuan chung veng tu zong song te chu nangma mel runa mengkar chunga an lo mu thil line i kalpe langa rangkachak sakor bul i thlen huna chuan sakor thun na rangkachak hrui le hrui pa ngai lo wai thla i muang hrui pa ngai zok chu sakor luwa chuan tron la sakor in na tang chuan thom ti takin i kai chok don nia ma se reng ro rangkachak hrui kha chu khoi reng suang che theigil mi asu atia jan ko chuan si hal thu sei chu a theigil mi lo tur thu atiama zan alo thlen chuan sakor da na chuan thom dim takin a kal ta thema veng tu lo mu hil te chu a kal pela atopa chuan rangkachak sakor an da na chu a thleng ta khovela sakor zonga moi ber ania asam rangkachak rong te chu ni zung ang main a eng sat maya jan ko chuan a baksam chu a han chul pa chuan zoite in a benga a phun sepa a tong chu sakor chuan hrethiam niom takin a mui chuan jan ko dara chuan aron nok ve boka jan ko chuan thrui hrual chu a han lak don chuan a han chol tata heti anga sakor na lutuk thun nan thrui na ran mai man chu a om lo lutuk atia hangi to te jan ko chuan a voi thum na tan si hal te takte lo vo lok ta kha a theng ni le ta ni chu chuan lam han siam sak tur po kha ka hrelo ve engtin ni a voi thum na na theng ni le thei ka hrelo ma se a theng ni le tak si ni
ti chuan le rang ka chak hrui chu lain sakor rang ka chak lu a chuan a han vet ta a sakor chu alo shama chu vele veng tu zong zong chun lo har ta vek maya sakor ina chuan aron an ron tlan khom ta khala jen ko chuan mana zing alo ni chuan an pu lelpa hne na chuan an hruai ta midang lo ti ang thofin jen ko chu zona a han zot le a jen ko chuan mol te in ti hian a changa olelpa i muang hian he rang ka chak sakor hi ka du em a rang ka chak apple thingkung ne na thlenga tan ka ti ni chu rang ka chak apple kung chu magic grape kung thleng nan ka momo a chu magic grape kung chu atira chuan ka pa ta ni a hne na tangin mi in kum tam tak kal ta khan an ruk saka chu ta tang chuan tun thlengin amit velam pang hian velam hi ala trap si ani olpa rang ka chak sakor chu min pelo ni chuan ruk tu min kalo kal le thawang atia lelpa chuan ma se jenko mu le ve nei lo chuan rang ka chak sakor chu ka pengot thelo wang che ma se hei hi iti thei chuan ka peng che rang ka chak nula ni la mungai lo mi ron pek thei chuan sakor chu ka peng che atita a jen ko chu an kirtir an kaltir ta tun tum se chu jen ko chuan si han hne la in puan le chu a hre to hle maya alo volok na a theng hil thu le rang ka chak hrui a khoi te chu a hril hre hle maya si hal te chuan jen ko thonge ifin na te kha om ta engting me kan ti ta kang atia jen ko chuan lelpa thil rot na chu a soi ta lelpa chuan nula rang ka chak ni lo mungai lo ka pek thei pho chuan a sakor rang ka chak chu min pe ka ti ama si hal tu tak tun tum chau chu min pui le thei ngem ka mol tuk ti po ka hria ma se ka ti ama che tun tum chu ka thei hil to mi alovang atia si hal te chuan te reng mai unau pa ka pui leng che ma se hei chu atop na ani tong i thei hil le ni chuan ka pui le thei don to mi alo che nia ka mei hi wan la ikalang atia ti chuan avoi li na tan jen ko chuan si hal bei chu wana an kal le tawang fanga an kal hla chia chu ka hril thei lovang chu ma se an thlen chuan an ha lova an thopo a cham lo si hal chuan le unau pa uluk takin ka thil soi hi lo ngai tharo tuna hian lalram danga kan oma kan buloka hian lungpui panga puk zau tak lungpui panga puk zau tak oma chuta chuan rang ka chak nula chu kumso puruk lai lo tang to ni anu doi thiam sual takina tang tira ni eng po mu tir arem tilawa pukwa chuan pindan somli pariata oma an vain veng tu som panin an veng veka veng tu ten mengkara an en lai che in dim te in vakalla pindan to pera chuan rang ka chak nula chu rang ka chak bom a om iwa muang bom bula chuan ram huai lau thong deuh iwa muanga ikal bo lo chuan tha a vo don che ni ma se lau lo la ram huai ko chung rok ania doi thiam nu in mi ti theinana ada mai ania rang ka chak nula chu akut iwa wananga rang ka chak bom chu I ko ki apula man mo takin ron ke rang che ma se thil pakati hria tur om pindan ikal pela piang chu kal ngal zelang se ti chuan veng tu ten lo har ani point an ron zui thei don lo che ni atita a jen ko chu pu ka chuan dim takin a kalta a pindan tin a kalpel chuan veng tu chu an lo meng kar hloma pindan somli pariat na chuan rang ka chak nula rang ka chak boma lo in fiam vel chu awa muta a awatlana chu vele thilrak thlam tau mai hi bom chunga chuan alo om ta hloi mai a o rap thak tak mai tol hnung ro alo tia jen ko chu chuan a hlau hle mai a ma se chu ram hoi chu a kot chunga engma om lo ti hre chuaka ti chuan rang ka chak bom chu a pan le a thrang po chu a ral ve ta a rang ka chak nula chuan mi ron chan chuak turin ni lo kal ti ro alo ti vata akut chu jen ko a pe a ani chuan alo pot thowa ti chuan rang ka chak bom chu a ko ki a ngatin man mo takin pindan chu an chua san phei ta zung zunga tun tum chu jen ko chuan sial te thil soi kha a hrenga an pindan chua sana piang chu a kal nga zela ti chuan him takin puk chu an chua sana si hal lo ngak reng tu om na lang chu an panta ni si hal te chuan hun khoral na man om lo man mo takin bom kha ka hnunga ron daro jen ko chuan ka mei
ikut pakhatin vuanla lelamin rangkachak nula kha vuanla kalnga lang atia jen ko chuan asoi ang chuan atia an pathum chuan an kaltani rangkachak sakor in an va thlen chuan si halte chuan lalpa hne na rangkachak nula kan pek ngothi adik donami adu te ani ngot lo chuan atia rangkachak nula chuan an kianga omtir turin alo ngen ve boka rangkachak sakor nei tu lal hne na chuan min pelul su min chan chuak tu jen ko bula kom tu ni atia jen ko chuan ma se rangkachak nula hi ka pek lo chuan engting nge rangkachak sakor chu ka nei theyang alo ti ve boka si halte chuan ka pui thei mai thei cheni rangkachak nula angin ka indoi thei mai thei ni atia chu vele si halte chu azuang vaka a han hoi kwal vela ta chuan le rangkachak nula ang chia mai chu alo ni ta amit ero chu si hal mit thau kha alania tikan rangkachak nula hi chu rangkachak boma khan biruk tirla ke hi sakorin enkol tu hne na chuan min hruai ro rangkachak sakor nen chuan min thleng vele man mo takini kalbo donia rangkachak nula chu hruaila tlang bo va tro karon som ve thuayang chu atita jen ko chuan si hal nula chuan rangkachak sakor chu awathlen chu rangkachak sakor nen chuan awathlenga rangkachak nula chu hruain rang takin an tlan ta lalpa chuan a khon bol zong te chu ko khomin si hal nula chu a han hmu tira han en te u hi rangkachak nula ni po la ngai lo ni hi khovel nula zonga thaberania tuna chuan kata ni ta ni hi atia a khon bol te chuan an han ena ropui an ti hle maya ma se an jinga chuan mi pakhat thil chik set mai hi alo oma ni e a mel thatak setani ma se mi thi han en te u nulamit ai chuan si hal mit a angzok ati tamaya chutia si hal ti a soi vele chuan nula chu si hala achangta rang takin tlan cheta lalpa chuan thit ur takin engei ti tak hi karang kachak nula chu I thuloi lo soi wangin si hala changta ni hi I thil ti wanghen inunna I chanang atia athat tangala si halte chuan jen ko te chu phale ta rangkachak apple kung omna an thlen don chuan si hal chuan rangkachak sakor han pek ngot mai chu awa wi om don ve diktak chuan rangkachak nula ta hi ania anu swal takin alak sakte ani rang sia atia rangkachak nula chuan khongein ka rangkachak sakor chu pel su ti na nge le ta chiang maya jen ko chuan chu tiang te chuan engti ge rangkachak apple kung chu ka nei theyang alo tia si halte bok chuan ka pui thei mai thei chu ni rangkachak sakor ang hian ka indoi thei mai thei ni atile a chu vele si halte chu boro ka azuanga a han hoi kol vela rangkachak sakora chuan achang le tamaya adang lam na om chun chu sakor mei ni lovin si hal mei anei ani rangkachak apple kung omna huan an thlen chuan jen ko chuan rangkachak sakor chu rangkachak nula bula chuan nu chen lalpa ina chuan si hal sakor chu akai lut ta lalpa chuan lo hu vele lom emin a chia hlo te hna chuan rangkachak apple kung chu jen ko peturin ati ngala jen ko chu achuak le ta lalpa chuan a khon bol te hna chuan si hal sakor chu a han mu tira karangkachak sakor hi khovel sakora chuan amoi berlo mo a han tia anni chuan adikani anlo tia ma se pakhat hi thilchik zwal alo nia sakor mei tan chuan a vamak ve si hal mei a ang hle mai a alo ti le a si hal ti tongkam a han soi ve le chuan sakor chu si hala changta lalpa chuan eng thil ngi ti ta karangkachak sakor ka chanta ni hi inun nei na tuarang ati ta phiar maya ti chuan chu khon bol pa chu athat ve tangala si hal chuan rangkachak sakor le jan ko le rangkachak nula te chu awa pha anni chuan an kutin rangkachak bom le rangkachak apple kung an lo wana si hal chuan rangkachak apple kung hi midang pek ngot chu adik don em ni adik tak chuan rangkachak nula ta hi ani rang sia ka pui thei don chawang em ti kan enange atile ta ti chuan magic grape kung omna huan an thlen don chuan si hal te chu boro ka zuang faka a han vir kwala rangkachak apple kunga achang le ta adang lam na om chun chu an ra te chu seimum hal ni lovin si halu ang pian an nei thonga jen ko chuan si hal thing kung chu magic grape kung apa ta nge mei chuan a thleng le ta
rangkachak nula rangkachak sakor nena rangkachak apple kung le rangkachak bom bula longak rang tu bul chu awathlenga an kalbota lalpa chuan asi hal thingkung chu hlim pui hle maya a khon bol te ko khoma moi ti takin an en hloma awahan moi tak em an tia anjinga chuan thil chi tak mai mi pakhat hi lo om vele a thingkung ra chu uluk takin han ena heng apple te hi han en te o apple angin an bial lova si hallu ang mai nan zuma di hi atita si hal ti thu soi vele chuan thingkung chu si hala a chang le ta lalpa chuan eng thu lo ngei soya I thil ti hi han en te karang kachak apple kung ka chan ta ni hi nang poin ilui chan veang ati twar meya chu khon bol chu alu tan turin an roi tangala si halin rang kachak sakor awa phak vele chuan jan ko nena una pa tuna chuan kanin thena hun ta magic grape kung chu inei le ta ipa mit velam po atap to lawang chu ba ka rang kachak nula arang kachak sakor chung nge ya chuang arang kachak apple kung le arang kachak bom nei I hon dona pathianin I thil tia hian mal asom cheni mi fel le ngil nei idi chu chung chu mal som nei dong zelang mang tha mai le I unaw nu si hal te hi min ron thre chaw ve thin donia atita jen ko chuan in then mai tur jen ko chuan an in then mai tur chu atap ta si hal te chuan tanpui angai le ni phot chuan a tanpui le tur thu a hrila a in hera thingkung omnalama chuan kal liam ta ti chuan si hal tel lo chuan jen ko chu in lam apan ta ni a una pa tenen kum khat kalta anin thenna kong peng thuam a thlen chuan lo nei mi thin ur tam tak an lo pung khoma an ma ni rok tu papa ni an lo mana jen ko ina han en chian chuan a una pa te an lo nia anin then tak nu khan thian thlong te komin le khadena an poisa nei zong an lo lau veka ruk an lo ching ta hi a lo nia jen ko chuan chung lo nei mi te chu a unau te thil lo ruk tlan chuana chuan poisa a peta hloma ti chuan an vai chuan in lam an pan ta ni an pa upato tak hlim tur zia chu in hrethiam mayang chu a fa pa te kum kha chung a mulo ania a magic grape kung a hukir le ai mai na lom zok ani ma se a magic grape kung a hukir le chu a lom lo ti na ani chuang lova grape kung chuan wine no khat a han thlita a in vele chuan amit velam chu a tap bang ta a tap le ngai to lo ani rangkachak nula alo tel ve chu alom hle mei boka ni sang mun hnai deuh le hla deuh atanga rangkachak sakor te rangkachak apple kung te le rangkachak bom te ron en tur an ron kal rang mai nen an hlim hle maya khoye mo tanga lelfa pa a local mine afa pa tu ema ber chuan chu pasalatan neitir abe seya afa pa up ber nu puitan awat le mai ni poi ber mai chu jen ko chuan a pa hena a u te thil lo ti kha a hril lo hi ania anila chuan an pa hena magic grape kung vazong chuaka rang kachak nura wa chan chuak tu angin anin soi boka jen ko chunga lom ta ka ruangin a ma ai zongin an hua a upa ber chuan ani ve mai so kong ve lama thanga magic grape kung a mu mai awangin ke ni en ngai ro pui vela awan nei wang mai ni sia tu po kong ve lama kal te chuan grape kung chu an hu ve thawang tia a pakha jok chuan rak ka chak nu lain anui big zia dan te hi ilo mu ve em hriat lo karin ani hi anei te nga rangkachak sakor le rangkachak apple kung le rangkachak bom te hi ape bokanga ke ni heng tin nge kanom ve ta kang a han tia o pazok chuan bengbula una pa ani chu noi bo mayang atile ta ti chuan an naw jen ko chu atu ka sapel tura kalpuya an som chuak ta jen ko chuan engwarin helna nei lovin akal ve maya ram noe tui chun chua thuk tak an thlen chuan jen ko chu tui suak turin an tia tui suak tura kun lai chu anunga train an nem tha tui a chuan atla ta chu tiang ti du khopa ona swal an nia ti chuan in an hosana engma thlenglo ang main jen ko chu an ma aron ho to thu an soya
chumi zan chuan jen ko chu lo ho talova atu ka po chuan alo ho talo cheu maya rangka chak nula chu a hlim lo ta hle maya a tong du talova magic grape kum po chuan darkar tin wine aron thlidu to lova rangka chak apple kum po chu parin rangka chak apple po ara du to lova rangka chak sakor point alu moi tak mai chu akun tareng maya an pa ber chuan jen ko aom lo chuan engkim mai hi akal dik lo vek ani hi khoya nge mo om angle atia ni thum ne chuan rangka chak nula chu an hui ta azai boka magic grape kum point darkar tin wine bucket khat aron thli chuak le ta rangka chak sakor po alu ron dak chuaka hlim takin a ram le ta achanin siam le achan chu si halte ke bai khan jan ko chu ron chan chuaka aron dam le ta ni tui chun chua tang khan anu chuaka le a chuan han mutira a chua patui om zong zong ati chua veka alo thole theita ani aron men vele chuan si halte chuan kati reng kha una pa min mo bo le chuan karon puyang che kati kha ahuna tak kalo kala di hi ron tlai dewila chu ka chan man don lo che ni tuna chuan una pa min doina kha akyang to a si hal ke bai anga ka kalkwal angai to lo kanu hi doi thiam sual takania min doi chan chu papakhat tha atum kalo chan chu awanga ni ti chuan si hala min chan tir ta minu na ka chan him lo chuan si hal ka ni kum khwa tu thu asuya ma se jan ko nang chuan i chang le i cheese te kanin ton ma sak bera min ei tira chu wangin in na ka chan him ta ni atia asoi pa chuan nu pa mel thatewa achangta mang tha me le jan ko atia vohola ipa hena I una pa te swal zele anti dan che hi vashil vekro iti lo choni chunga thil thalo anti le anga rangka chak nula po iveng him thailo mayang atia nu pa ka tia si hal si hal khan nula mel thatewa achangta ani chu jen ko le dula chu an unaw angin anin fo jen ko le nula chu an unaw angin anin fo pa ti chuan nula chu akalta jen ko po apa in lampan chuan akal veta rangka chak nula le lo nei tu chuan jen ko lo ki le chu makpo an lo ti lova in lama engkim akal tuan le ta hnu chuan engkim thale vekin jen ko lo ki le don ti an lo ring lo kani ma se auna pa ten daman hu le chuan an hlau ta an theito pa chakin an tlan chia an melan ron lan le ngai ta lo ani alo om zo kani an swal rap thak e ma lo om ve reng se zong jen ko tan an la hlom rang mai don ani jen ko in apa hne na au te thil ti zong song chu a hril ta veka apa po chuan thil soi te chu oi har ati hel zoka rangka chak nula hian au pa jok anei du kalo pe se ne awan rap thak tak em ati hiala rangka chak nula chuan ma se kapa atia kapa ati ve to hi lo nei tu po hian a hlim pha hle renga jen ko hi ka nei tu te so ka lom atia apa chuan jen ko nei mo ma se nga tinge ani te hi chu afing lo si a una pa te pani angin afing ve hle nem atia rangka chak nula chuan mi mol po ni se poi ka tilo a unaw te anglo takin thingkung thinlung tha ne ya chu ba ka hwai sena puk thima tangin min chan chuaka ram hwai hlom takin min veng chung poin kapa khovela lal fa pa te zong zong an jen ko hi ka nei tu atita jen ko an hetiang a han thiat chuan ril ru tur chui sha thiam mayang min nei adi chuan lal fa pa ang hial a ken ngai alo tia ti chuan rangka chak nula chuan jen ko chu anei ta lal fa pa ang hial chuan ai ngai reng ani englal fa pa nge hetiang em anula mel than du pu aneyang a chana chu tu ma ani khovela hen lal fa pa anu puin rangka chak apple komte rangka chak sakor te le rangka chak bom te ron chom min thenga em ke chuan kala hrelo chu maila ni hleinem lo nei tu chuan a thi huna magic grape kum chu akuta ada don bokani ti chuan jen ko chu hlim tak le nom sa takina khosata engkim mai hi aril ru that em wanga thleng vekani kha zong kha ani e